video hian consort hand kumsom parukmi pechinau pang Korea changa China a mingpa leisa thonlu chanchin rapthlak takmei chu karon tar langdon ani achian dangte sompanga nen anjina kongchu hlauna le thununa khau tak noya an kala tlan chwa tum pakhat phei chu nunrong taka tha ani hei hian kumsang ni chuang zet lo man to Hmeite sing tam tak mishing anga en lova bungrua anga anlo treat na Chinese Imperial Concubine System a annun mandan tu rapthlak tak chu ashil fia chiang hle ani he Hmeite omkhom te concubine si nupuyan ni lova bungra hlu belmoi tak anglekin an ngai ani kumthum dana shunu selection mangin Hmeite thiang hlim pasalla nei lo laka thalai nu larwal an thlang thina mani fanu thu ruk tum chu chungkota na thina hial thlen thei swal lian tak ani an taksa te uluk taka endik ani a tlem te a pel hem na nei po tol ngal ani chin chungkolamin loman tlem te an donga chu lo hnol chu thupek anga ngai ani chungkho tam tak chuan an panu te chanchin chu an hrazui le to ngai lova then khat phei chuan an panu chu thi to anga ngain vuina hunte an lo mang hial thin ani palace an lu hnuin hani te ang Hmeite te chuan tharuka changa kumni chung zet insiam thatna nunrong tak an paltlanga heta hian an ni na ti boral ani a an saman me saka an mingaya namba an pe a an chungka chanchin te soite po khatlat ani an bungra nei chun te po lak sakin an hal sak beka taksa le rilrulama nasa takin an soisa a baraksa mu in hunrei tak tak na an thok thin a tho ni na chuan in pezo taka omtura zertirna andonga chebai buk dan ji sang sang an zira anti swal chuan wuak an tok thin thom nei lova kalte noilam mel tlat te le anril runat na te po thuptlat tura zirtir anni a tho thumna chuan an taksa le rilru helna rilru reng omlo tura zirtirna an nei le a palace medical record a chuan preparation protocols ti in veltakin anlo chinchia vek ani he concubine hierarchy nunrong takhian an eitur china changa an room len dan thlengin hrilh veka empress in tam takadon lain a hnuai hnung deuh te chu an tram chawl lek thina hei hian an hmel ati cheve dewa emperor in a ko ve theina chance ati chia ani tam tak chu ko ni po nei lovin chu palace a chuan an uphluma chwa emo pasal nei emo fanei emo po phalani lo hei hian harem chunga chuan in hmel makna nasa takathlena tura shaite units te thamte le dot soya in hegna te a thleng fo thin record chen khata phei chuan nauti chian na hlote midang tui in tura an lo tel sakhial thin he system hian twar tu te chu minun ronga a chwa beka nun chwa nan chuan midang ti chiat kha kong om chun alo ni to ani Hmeite hniam deuh ta na naupai chu mangchhia ani ringot ralve na khau tak noya da shanan ni a mipa an shin chuan anu laka laksak ngal ni in midangin an en kola anuina a hmu po phalani lo Hmeite ani ero chuan imperial records atangin an bo dei thin Hmeite then khat phei chuan an panu te chu he systema an lu ve lo nan nauti chen na hlote an ei hial thin fapa athi phei chuan anu chu thiam lo chantir ni in thi thlenga tanina da anni thin he video hian kumsang khazali somni pakhata thil thleng rapthlak takatar lang boka emperor yanggolan a concubine duat deuh mai thi hnuwa important sanga ti ashada wanga atlom la chuan zan khata Hmeite sang ni zariat set thaturin thu ape ani heta hian Hmeite omkhom te chia hlo te erong bol tu te chu ti sia apiang chu tha vek anni thina nun rong takmangin rei tak tuar liam tura ti anni a
then khat phei chu thinan darkar tam tak an hmang thung ming court chuan he thil thleng hi record atangin an note re beka ma se lady kui lan chuak thei hlau pakhat chuan Korean palai hna a chanchin lo hrilh hlawa chu he thil thleng she tu nem nge na chun ani kumthum hnuwa emperor younger a thi khan shunzang thi tir tura shwai man lai danangin a kyung ke ban dwa deuh te chu a hruai ve angai ani hani kumsang kha jali somni pakhat a him po chu he choi moina top lo dong tur hian thlan ani ve le a Hmeite te chu zanria tui takan buat sei sak phota chumi hnuwa shribar manga mani le mani in khai hlum turati anni dulo te chu ti lui emo ri hlo manga shai lui anni thung archaeologist te chuan emperor jing thaya a thana Hmeite som paruk ruang an hmu chuan beilet na nu ma te hmu ani a nungchunga phum anni lain chwa an lo tum ve hle ti a hriat he thil nun rong takhi kumsang kha jali som rukpali a ti to pani a ma se khongai na wang ni lovin politics wang ani hani ero chu he dan anti top ma kumsang kha jali som ni palia khan athito ani ti top ani nu point Hmeite te tan zalin na an chuang lo emperor te thi nuwa akekuban ladam te chu palace of perpetual solitude a thon an ni a khovel pon lam nen in biak po phal lova na ha thlak thotir an ni tam tak chu an a veka then khat chu tram chhol in an thi a huana te chun suwa in khai hlum chu in thana lar takalo ni ta a kumsom pariat chung khan Hmeite ruang som pani zet an mu chuak zia thin ani henun shom tak twar tu naw pang ber chu kumsom pali mi ani a mel po a hria chian lo mi pa wangin kumsom ruk pakhat chung uklum ani imperial combine thung ber wan rong chu kumsang kha jakwa somli paruka athia opium edik ni in mingpo nei lo thlan hloma phum ani he video hian tunlai China in an chanchin lui an hria dan fia takin an soya in ro pui tak tak le lalna chak tak chau an hringa Hmeite tam tak torna ero an thei hnut latani tour guide te point khoharin palace of perpetual solitude tele rang muna tui chhun swate chanchin an soi ngai lo haunted place tia an soi thina chan pakhat po hi an soi du lo ngoi renga hian twar tu te choi moina anilowa thengil hian dikna a thlen lo ti atar langa hani tiang Hmeite sing tam tak mingpo record lo Hmeite torna khol industrialization of female suffering anga man lo ni ta te chanchin hi shareng turin min ngen ani